har sat na kara be seina ngai thatu zong zong te thole krista iswa hingin chi bai kan bu feka chu pathian thu kan zer hole tur chu hriat lo na bum na ti kan zer hole don ani fsc bungli chang som pariat hriat lo na an ma nia chumi hriat lo na awang chuan pathian nun na laka thena lo omin an hriat na chuan an lo thimani an thinlung achola lawangin pathian chu engkim siam tu le din tu ani awangin chan nei lovin engma asiam ngai lo awangin athu soya arin oma thu tha ngai lowa hum himatum tlatrin chuwangin setana diabola tumber chu pathian thil tum thel tir tum thel sual kan ti khani hebrai bung so pathum chang ria tha chuan isu krista chu nimina nen voina nen kum khwa po in apa ngai na fowang tin min shilani ti hian te khin thu kan soi teng thatop lam chung kwa har sat to lama thatop lama chung kwa hi kan har sa to tlang puya chung huna chuan summa mon na hi anai mem thinani ma se kan kor hak thin le kan ki kor hak thina kan rin mi alawin cheng zanga han mu chua le not mai hi anom zia tong ve to in karinga poisa kan bu chu kha kan nei to lo wa ni lovin kan nei ti kan hriat lo wanga mang lo mai kan nia kan nei ti ka hriat miau lo wangin man ngai na a lo mai ba ka nei lo ni in ka in ngai pha nei reng si ta chamin ka pha thina ni thamwan tu kol reng chunga thamwan thei mi lo te mangai tu kol reng chunga mangai tu nei lova in ngai tlatte mang ang em ma se buai na chingfel tu tur kol reng si te hi thil in me lo tak ve chu ni lau thong reng renga inuna to chuan izalen to lo zalen taka inun itman thei to lo chuan lau inei ti na ni tlang pui lau nei chuan zalen taka nun hi ahar em ani zalen taka nung tur chuan lau nei lo wangaya lau nei lo wat nun man tum chuan kan lau chan hi kan zun chua angai fo thin reng ani heng zona te hi hanin zot chin ma te enge ka lau ber hi enge ka nun hi azalen ve thei mi lo ti hi hanin zot chin te he zona pani a chan na tur i zon na adik chuan inuna zalen theanga lau nei lovini thei boka thil hi alut na le atangkai na kan hriat lo wanga hlu lo le atangkai lo ani lova atangkai na le lut na kan hriat lo awang mai ani tin thil hi alut na le atangkai na tak kan hriat lo wangin diglo takin kan mang thin tu man chem hi cho inan an mangai lowa achan chu aman na tur tak kan hriat wang ani mai kan nun hi alut na le atangkai na kan hriat lo wanga hlu lo ani lova kan hriat thiam lo wanga du da tak le ani na tur ni mi alowa pana tan chuan awi omani asiam tu hian du tak asiam le tangkai tak le hlut na ne asiam kan ni mi awangin hlut na chu kan nei vekani hriat lo na le bum na awang hian kan ni na tur tak hi kan ni chuak lawa kan ti tur tam tak kan ti lo pha kan ti lo tap tur kan ti awanga kan tor mi lo tur kan tor po hi tam tak bokani chu wangin bum kan ni lo na turin kan mamo chu finna knowledge kan mamo ani chu wangin bum kan ni lo na turin kan mamo chu finna knowledge kan mamo ani knowledge nei tura kan mamo masaber chu tuwe pathian ti te pathian hian eng angin nge ruam man na asiam ti te pathian hian eng ang takin nge min siam ti te mani ni na le theina hriat chian na hian nun zalen na le phuai sen na min pe the ni thil satam tak hriat ain thudik pakhat hriat athazokani lalpan malsol vek chawra se